tuarini som le panga pathian ni nia Voin Khan Baptist Church of Mizoram biakin Longtlai Bazara missionary pali tirchuana hun man ani missionary tirchuana hun hi Reverend Lorem Siamaral director mission chuan kai hruain Reverend Dr. H. Lal Thamuana executive secretary Longtlai area chuan missionary tirchuana hun hi mangin thilpe kalana Reverend Dr. R. Lal Thanmoya AGS mission chuan pathian thu cha soin lali suan ramtina kal chanchin thra thil tura mithing te ati chu hlen turin lalpa tana mi in pe ko thanin anei thin chu lomom ati thu asoi voina missionary tirchu te hi ZD mal som tluangi evangelist nurse BMS ngiang puitlang a thok tur Laram Moya evangelist teacher NCS wathuam puya thok tur H ming hlupui evangelist Hong Arunachal Westfield thok tur le lal fakomat lang te evangelist Arunachal Eastfield thok tur te ania missionary te tan Reverend Lalzar le na khiang te Longtlai Bazar bial to pastor chuan trong trai sakna hun amanga Longtlai area Baptist Choir Longtlai East bial zai pol le Longtlai Bazar ko ran zai pol ten pathian fakna hla sain missionary tirchu apol hian in khom bana thingpui ruai kil ho nga lani